Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Lalpa mamawh amah ṭih mi tih kan ngaithla leh dawn a ni. Hei hi tukin Pathian kan pawlna devotion atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Nehemia bunga chang 15 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Nimahsela tun hmaa ram awptu mite lakah an lo hau tak hle mai a, tangka shekel 40 tiam lovin an chhang te leh uain te an laksak thin a, chumi a hnu hmanah an chhiahhlawh te chu mite chungah an intilal hle mai a. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. John Wesley khan Christian satliah tam tak a hmu thin a. An nu leh pa ten bel taka biakin kawng an zawhpui thin tawh avanga a hlutna thlarava pawhna awm tawh chuang lova Biakin kawng zawh thin tam tak a hmuh avangin hahthlak a ti ve em em thin a ni an hun laiah khan. Tum khat chu Pathian ṭih mi dik tak hi vang a ti ve ngang aniang. Heti hian a sawi a ni. Khawvelah hian mihring makta dawih tam tak kan awm a, Kristian hming pu hi a zat ve kan tling lo. Pathian ṭih mi za min pe ula, Khawvel hi ka ti danglam thei ang a ti a ni. A va challenging ṭiah ṭiah em ti rawh u. Nimin kha Pathian ni a ni a, tun hma atangin Pathian ni lo thleng tur kha nasa taka inbuatsaih a hmani inrinniah tui khurah kan insu a, tual hmun kan phiat lawk a, ar kan talh lawk a. Tui kan chawi lawk a, chutiang chuan Pathian ni khan nasa takin kan ur lawk thin a ni. Khatiang tradition lo than hnana Pathian ni lo Pathian a, ni danga Pathian dang bia a duhamna leh eirukna te, nawmchenna leh Pathian duhdan kalpen sana, kar khat chhunga ni sarih awmah Pathian ni chiah Pathian ṭih a, ni dang zawnga Pathian ṭih leh chuang si lo. Pathian duh loh zawng, mahni nuam tih zawng leh hlawkna buaipuia kar tluana phe vut vut leh si kan thahnem thei hle mai. Vawiin hi engtin nge hman i tum? Lo lam hnaah, office-ah, school-ah, quarry-ah, insaknaah, dawrah, inah, mahni hnaah kan vak darh leh dawn a. Nimina nalh theih tawpa inchei a. Rimtui tinreng nena chibai kan buk Pathian kha biakinah chauh ni lo, vawiina kan vah velna hmunah pawh kan hnenah kan kiangah a awm leh dawn tih hria ila, kan nitin nunah amah ṭihna hi i hloh ngai lovang u. Mi tam tak chuan biakinah chiah Pathian nia chiah Pathian ṭih tur emaw an ti a, ni dangah erawh an zah leh chuang lo. Chutiang chu naupang bual fai zet hnua chirhdiak a tal bal leh a bual leh a tal bal leh zel ang kha a ni ringawt mai a, hlawkna leh sawtna awm lo a ni. John Mota khan South Africa rama missionary chhungkua Andrew Murray-a te chhungkaw chanchin a chhui a. Fa 11 an nei a, a fa panga te chu minister an ni a. Minister tih hi Pastor nem ngheh sawina atan an hmang thin a. A fanu pali te chu Minister nupui, Pastor nupui an ni bawk a. A tuchhuan zingah sawm lai mai Minister, Pastor nem ngheh an awm bawk a. A tuchhuan dang 13 lai mai Missionary an awm bawk a ni. Tichuan line khat chauh zirchian chu tawk a tih lova. John Mota hian Pathian ngaihsak lo. A hriatchian mi Pathian ṭihna pawh nei chuang lo A.T. Pearson-a thlah te chu chhungkaw sangkhat zahnih zet mai a han zir chiang ve leh thung a. A thil hmuh chhuah chu hetiang hi a ni. Pearson-a Pathian ṭihna nei loh leh Pathian zahna nei lo an hun laia khawsa thei pangngai tak chhungkua chu a han zir chiang ta a. A thlah chhungkaw sangkhat zahnih a chhungkaw zali lai hi. Chhungkaw keh darh broken family an lo awm a. Chhungkaw sangkhat zahnih atanga chhungkaw 310 laiah hianin kut dawh an awm a. Chhungkaw sawmruk lai mai ruk ru tia hriat hlawh an awm a. Chhungkaw pasarih laiah tual thattu an awm a. Chhungkaw sangkhat zahniah chhungkaw sawm chauhin in, hei hi ka ta, hei hi ka in a ni tih tur an nei a ni. Han ngaihtuah ula a va han tlak chhiat thei tehlul em? Pathian ṭihtu chuan hlawkna dik lo te, sual te a kalsan a, a it lo a ni bik lo. Pathian ṭih lo te angin an chet a nuam ve kher lo a ni maithei. Psalm number 73 a Asafa fakna hla ang deuh khan Pathian ṭih man hi he leiah hianin lang theiin kan tel nghal thuai thuai vek lem lo va. Amaherawh chu thufingte bung 22 changli kan en chuan inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sumte chawimawina te, nunna te a ni tih kan hmu a ni. Nehemia pawhin Jerusalem leh a kulh din thar hna a thawh lai khan kulh chhiat chauh an siam tha lo va, mipuite nun an moral corrupt chhe vek tawh chu an din thar leh a. Hetianga kulh leh mipui thinlung din thar leh tur hian Pathian ṭihna avangin amah a dik hmasa a. Tun hmaa ram awptute ang khan Intih lal leh ei ruk te, Lalpa duh loh zawng thil te kha Pathian ṭihna avangin ka ti ve lo a ti a ni. Kan ti ve dawn lo a ti lova, ka ti ve lo tiin a inhnamhnawih loh thu chiang takin a sawi a ni, a va ropui em. Miin Lalpa a hriat chiana Lalpan a hmu reng tih a hriat chuan miin an hmuh leh hmuh lova a buai lova, Pathian mithmuhah a rinawm a, a fel a, a dik mai a ni. Kan sorkar milian leh officer lian te, plan siamtu te leh budget khawihtu te, hnathawktu leh viltu te, kawng hrang hranga mi pawimawh te, Pathian kan ṭihna in sual kan kalsan ngam ve dawn em? Kan ram leh hnam, kohhran leh khawtlang kal dik tur hian veteran politician te, mithiam satliah te Lalpan a mamawh lo. Amah ṭih a, dik tak a ti a, khawngaihna ngaina a, amah nena leng duna amah ṭih mi hi Lalpan a zawng a ni. A mithmuh a thil dik ti duh mi rinawm a mamawh a ni. John Wesley-a'n khawvel hi nuam zawk a siam a, Pathian ram thlen tir turin Pathian ṭih mi za min pe rawh u tia dil ang khan he Kristian za a za chenna ram zim te ah hian kan thei ve angem le? A chhanna ni turin kan inpe ngam dawn em? Lo inzawt la. Lalpan mithiam, mifing a mamawh ber lova, Lalpa mamawh amah ṭih mi vawiinah hian ni turin Lalpa tan Lalpa hnenah khaw u inhlan thar liang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tukinah hian hei chawlhkar thar min lo hruai kaiin zingah dam tein min kai tho leh hi i khawngaihna i zah ngaihna ni tih kan chianga lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa he chawlhkar tharah hian mahni hna ah theuh kan kir leh dawn. A nuam a maw, a hrehawm emaw? Lalpa keimahni hna ah a hlawk emaw hlawk lo emaw, nangmah ṭihna nen engkim kan tih theihna turin leh nangmah ṭihna a sual kalsan zel thei turin vawiinah hian kan rinna min tih chak sak la. Nimina nangmah chibai buka i ina kan nun i hnena kan hlanna leh kan intih chakna kha Vawiin min hruaitu atana nangin hmal min sawm sak la, kan inkhawm hlawkna leh Lalpa nangmah chibai kan bukna rah duhawm tak chu nun mawi takin nangmah ṭihna a sual kalsanin lo lang chhuak se tih kan duh a ni. Chutiang ang tur chuan mi chak lo leh mi fel lo te hi vawiinah hian nangin a tharin min siam thar la, kan nun kawng min hruai leh ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan hruaiin malsawm zel cheu rawh se. Amen.